Screen time awang hian in chung ko in boy vem screen time kan ti chuan Naupangte mobile phone tablet computer le TV te a an hun an manjat kha screen an en hun zat tin khani mai ta screen time awang hian chung ko ta tak an boya bi takin tu lai khovela phei chuan in ring kan chang kang chowa khol thara lo chuaka internet khovela kanom to a chuwang chuan in Naupangte an du to kin screen an en theita a TV an du to kin an ena TV an du to to lo computer tablet mobile phone hang internet du to kin an access to game tharlam per an khela video an du tu an en to a chuwang chuan he screen hi addict a olta e mai ni he screen addict na hi ani na taka chuan drugs addict ten hian a lem chuang lawa Naupang tam takin an chiat pha zel don ni te po hian alang bok ani ni ma sela tu chung kwa mai kan bang big si lawa kan tu le kan fa te kan en tir lo thei bok si lawa ma se poimo ta chu Naupangte hian screen an ena an mobile phone le an tablet te an en hian chin tok kan nei tiranga ya tin chu ba ka enge en tur tra ti kan thlan sak angai bok ani Journal of the American Medical Association Pediatric Pediatric chuanin anzir chianna anti chuaka chumia chuan November kumsang ni le somni pakhata khan Naupang kumsom pani tanga kumsom pathum inkar te hian an le khazir laya telmi alo until en ve shim hunan atan hian screen time ni khata darkar sari le minute sari hunan lo mangani ti kha anzir chuaka tin akumbi thliang ze la Naupangte screen a an hun man hi lo danglam khop maya Naupang kumni hnuailam te chuan ni tin hian minute somli pakwa screen a hunan manga Naupang kumni tanga kumli inkar hian darkar ni le chan ve vel hunan manga Naupang kumnga tanga kumriat inkar hian darkar thum ai rei an lo khoi thin lo ni a Naupang kumriat tanga kumsom pani inkar hian ni khata darkar nga vel screen time an lo nei thina le roll thar an lo ni phei chuan ni khata darkar sari le chan ve chuangte screen a hunan lo mang reng mai alo ni han chut wang tala le khazir hun mut hun le pathian biak na hun a boy don ti chu achiang reng mai ni American Academy of Pediatric AAP te chuan Naupangte screen a hun an man turata na him tok nian ngai recommendation anti chuaka Naupang hian thasom pariat antlin ma chuan screen ma hian omtir lo turin thuron an pe a mizo nu le pa tam tak chuan kan fa te trap thlem nan te Naupangte ni tangin phone entir kan chinga ma se he lo poem me thasom pariat ani ma chuan chung kwa video chat te kan nei ni lo chuan screen mai omtir lo turan ti top mai ni ti chuan Naupang thasom pariat an ron tlin hian kum ni ani thleng hian screen ma a hunan mang ve dona phone ten en ve don chuan ni khata darkar khat ai rei hun an mang turani lo tile bur mai ni tin ron thang lian le dewa kum ni le kum nga inkara chuan weekdays kan ti na tho kara hi chuan ni khata darkar khat ai rei hun mang lo sela cholkar top weekend an ti a ve thungero chuan ni khata darkar thum ai rei hun mang su se an ti vele thung ta ni tin Naupang kumruk le achunglam an lo ni to chuan ni khata darkar ni ai rei hun an mang turani lo an ti vele ta hei hi ni khata darkar ni an mang ngei tur ti lam ni lovin an hun man maximum khani turani ya atlem the ang per screen a hun an mang turani an ti zokani Naupang kumruk atanga kumsom in kar hi ashim thuin ni khata darkar ni ai rei a an ai lian poni ta sela le roll thar anon ni pon ni khata darkar ni ai rei hi chu screen time nei lo turin thuron min pe a chu ai chuan chung ko a wakte a cycle khalte games chung ko games han nei te khangte kha an thuron jok chu alo ni Naupangte chau kan soi thei lowa puitling te po hian Naupangte kan khap don chuan kan screen time hi kan ti tlem ve nga ya kan na thole kan rong bola ani lo phei chuan ni khata darkar ni atanga darkar li ai rei hi hun kan mang turan lo puiting te po in tin thuron min pe ni kan mi thiam ten heng phone ma a hun man a hian a cheta chet chona lam physical activity lam hi atam the ang per hun mang turin thuron min pe ni
ni masala tu chung kwa ma hi kanin thunun vek thei to lawa kan tu le kan faten en chin an le anga ya a rim tu in khap vek po hi a thaber kher chung lo china kan soi to ang khan en hun bi kan tuk mai pi alama a eng hinge en tha le thalo hi kan thliar sak angai ta a tutuma hian Kristian Naupangte tana en him le en YouTube channel panga ka thlan chuate karon tar lang dona heng YouTube channel karon thlan chuate hi chu Kristian Naupangte tan en ahim satli mai ni lovin en hi atha jok ka ti ani atop lama tangin kan soyanga apanga na chuan Crossroads Kids Club ti hi Kristian Naupangte tana en him akangai ani a he Crossroads Kids Club ti YouTube channel a hianin content tak Naupangte la an riat thiam thei turin Bible story Bible thon thu soida chi rang tin chumai pialama a technique rang an manga emei baka hian a thir tu te an participate ve thei dan tu kong te an siama tin chu baka chon ni tin an man rang kai thei tu Christian principle kan ti te tin an ni tin hun mana zira Naupangte na an daily life an apply thei tu thil thatak taka he channel a hianin an tar lang thina hei hi Naupangte na himakangai ani apalina chuanin Holy Sprout ti YouTube channel hi ni vele thunga Holy Sprout YouTube channel hi Miss Amy ina aron duan cho ania he YouTube channel nei tunu hi Harding University tanga communication degree pani lai mai nei ania mithiam tak mai nia henu hianin Naupangte le zual zok preschooler kan tiang chi le toddlers kan ti hoka aron focus deuta he channel hi Naupangte le zual zok school kal lo te tan atha em maya Naupangten an enjoy thei tur khanin mo anuam the ang per le atha the ang per simple si khan content aron siama tin chu ba ka chon craft ti tur te oma chang le Naupangte zai pui thei tur te le an lam pui thei tur te lo omta tin chu mai ba ka chon Naupangte khan Kristian sa ko mai ni lo an ni tin duna an fason pui thei tur kong khan aron hera he channel Holy Sprout hi atha lampal chon palina ka da ania apathum na chuan the more the merriers vlogs hinivele thunga more the merriers vlog ka hi chuan Kristian chung kwa nundan tur moi tak anron tarlang vele thunga achang chuan an chung kwa lim taka hunan man laite achang chuan chung kwa hanin ka lima an lui dar laite ba ka chung kwa games ti theite ni tineron ta langa Naupangten Kristian nun le Kristian chung ko nun an zirnan hi atha em mai ni Kristian family friendly vlogs ani ani tin content an ron nei thina he more the merriest content po hi atha ka ti te zinga media atle min hi chu Naupang lian lam te tan po en nuam ani atle rol te tan po chu ti rol chu Naupangte te po aron tar lang ve boka chu wang chuan Kristian YouTube channel hi en man lang takani apanina chuanin Saddleback Kids ti YouTube channel hi ni ve thunga Saddleback Kids YouTube channel hianin atumber chu Naupangte hena pathian thu an riat thiam thei dan tura all sam zonga khil ania mizona cartoon kan ti ang chi animation mangin atlang pui thu in Bible thon tu te hi anron tarlanga angai no mai pelama Naupangte tan chon amu no maya Bible zina series te pon ya atha em mai ni tin Saddleback Kids hianin yepi TV an nei boka tin application te po apps te po an ya Naupangte tan en him le an tharau nun kai khoi tu ta na tha te zinga kata ani Paul wrote to encourage them to be strong in the Lord. Apakhatna chuanin ka fa tenen po kan en ho fo thin munom ke pon ka ti ania chu Superbook YouTube channel hi nia Superbook YouTube channel hi atha YouTube channel mai ni lewin animation apps te an neya din application a khan Naupangten games an khel tu te thil thatak takan da he Superbook a hian Kristian tena kan le khaburo pui ber Bible a thon thu rang te hi anron tel kimvek ti taila kan soisual om lowe Naupang pahni Chris ale Joy te khanin robot gizmo ne na anjin kong anzo chumi manga Bible rama anzo kirle na ang deu ania ngonom maya interesting boka hianin
Kristian Naupangte na Bible an riat fia thiam thina tur le Bible an riat chian le zona tur tan na satakin apui thei karinga an animation achangkang em boka in chu baka an animation le an content hrim hianin chung ku a discuss tur tele hemi kan rina chungchang faith le values te kha na satakin I aron tar lang tel ve boka in an ni po hianin YouTube mai baka na chinangan settle back ang thokan yipi.tv khan content an ya tin soi to ang khan application app se po kha Android ta te le iOS te po khan an nei ni Superbook hi munom gatia ke pon tin ka fa te len po kan en na sa me mani ole khang ka soi tak te baka khan Kristian YouTube channel thatak tak oma ka channel motivated life fa hian Kristian Naupang play role te le chung ko te na kan man tangkai tu thil content kan ron da zel dona lo subscribe ula lo like ula tin amang tangkai ve tu te hena in lo the dar bok dona nia zona emo content da tel tu ra indu ali chuan number 8974559 hian minon be pop don nia